Let's start question number Zawmli Pathumna kan kalang Zawttu member Zawm tak pu Lalchhuanthanga Lohtheihloha u Who speaker K Zawhna Aikal chungchang Minister Zawm tak DPNAR Chhanna ta na K Zawhna Aikal chungchang hi zom that ani na bina zom thalo ta se engdan nge zom thalo ti ni The Chang Turin DPNAR Department Changtu Minister Puke Sabdang Lohtheihloha To Speaker, Zawhna ka chan main kabulami te pani hian ka korha kang ronga pia hian ron have maya a chan ni awma lang chi in he ven in ring ani ka ring ngot mai le to Speaker member Zawm tak pu Lalchhuanthanga Zawhna na Aikal chungchang hi zom thatani ti Chhanna chu sarkar hian Aikal atop theinan na satakin ma ala Aikal te chu atul anga khemzel an ni Aikal chungchang hi thataka zom ani ti ani Zawhna pani na zom thalo ta se eng department in nge zom thalo ti ania a department han soilan kher hi chu a chak vak lo nai min zot boxia kan sei shahmaniang chu tourism department atang hian choltir som pariat an awma higher and technical education atangin khemna te nau zil haule warning pek tiang chi hi pariat nambuka ten power and electricity atangin choltir pasari an awma school education atangin choltir pahni an awma ziadi atangin choltir pakhat ten health and family welfare atangin choltir pakhat an nambuka tichuan Aikal ka wanga choltir isomni pakwa awma ten khemna te nau pek hi pariat anom boka avangin action hi mi som thum pasari anom to ni Lamome iding lam le vei lam mai kha ani lo niang a hela matang po hian model in zir de niang kan thik dau chhe le Zawhbelhna zo turin a zona nei tu da pu Lalchhuanthanga Lohtheihloha Who speaker K Zawhna Zawhbelhna pakhatna Lohtheihloha Aikal ngai om theya Aikal ka efficiency sang zawk de om thei boka chu tianga tan chuan sarkar hian Aikal lakdan siam atumem panina Aikal hian engdan nge a bawhchhiat Enge a pawina pathumna Aikal a zepru an nual nia awma awma Head of Department le Controlling Officer Aikal puitu po anlo awma soi ani report ani lo awang chuan sawrkarin hian a haider meidon nge dapchhuak sawrkarin ma lakdan ti ani Zawhbelhna zo turin member Zawm tak pu K Laldawngliana Lohtheihloha Pu Speaker DPNAR Changtu Minister Zawm tak min Chhanna tan ka Zawhbelhna hi tun trumi chu min chang thei to turangal ol sam to in so thong taila asiang karon peng chu ti min la pe mang bok si lo loma ka Zawhna te lo dik lo palte ni chuan min sia thiam te po kan tin hal bok ani ka Zawhbelhna pakhatna chu
chan ol deuh tur angai la PWD Minister puitu pani ruat tak te kha term and condition enge andin mun dik tak min sil them har sawrkarin lova a panina chuan advisor to siam engdan nge la om Mizoram sarkar nuaya OSD engdan nge la om consultant engdan nge om mek heng ba ka hian da bel tum na omem a topa to bera kan zole na chu pension to roinon anomem anom chuan engwang roinon le nge ni pu speaker kalome le Zawbelhna Zawttu ni member Zawm tak Dr. Lalchhuanthanga yo somang Pu Speaker Kalome, Honorable Minister DPNAR Changtu min Chhanna tan ka Zawhna chu pakhatna sawrkarin recruitment na written exam le interview mark putzat in thlau tu khi Enge chan siam thattumna awmem panina recruitment result a atitha ta hi post nuam le laili atan du sak masak anninga yem pathumna mi pakhatin post pakhata a om thei hun chung bithlia a omem a om chuan sawrkarin a zawm theiem ti ka zote kalome le chang turin DPNR Changtu Minister puke sabdang somang Speaker Zawhna Zawttu ina azo nichina action lak kan soipa ka khanen kan han riat bela hi house member ten an riat du karenga samagra siksa noya Aikal la mi pakwa mu chu tharan nia official te kova in soifia na hun pek anni nuwa action la kaniang Aikal lak chungchang a hian a fir lo theilova chu member ten le mi puite poin riat thiam ka ve se ne pu speaker Zawhna nei tu member Zawm tak Lalchhuanthanga Zawhbelhna Lohtheihloha Aikal lak ngai a theya Aikal lak efficiency sang zawk te pom thei poka chu tianga tan chuan sarkar hian Aikal lak dan siam atumem tinin ka sia a sarkar ngai dana chuan Lohtheihloha Aikal lak ngai a theilo chu tianga thok theilo an lo omani pal po in Mizoram Special Voluntary Retirement Scheme sang ni som ni pali siamania tun thleng hi chuan sarkar hian Aikal lak dan siam atum lo Zawhna panina khan Aikal lak hian engdan nge a bawhchhiat tinin ka ria a Aikal lak hian India dan pui a bawhchhiat ane sarkar na tamjok hi confidential avon chi ani avangin sarkar na thok te chavinan tho tur ania Aikal te hi sarkar na thok an ni lo ten sarkar na thok lak don chuan India dan pui article som palina le som parukna kan leklam ma article som pali chu mitin intluklan na ania ham that na siam ani donin tu mimal ma thim thiang ani lova article som parukna chuan sarkar na lak donin adil thei adil du zong zongin an dil thei turin puanzar tur ti court order a omreng boka chu wangin adil thei tena an dil thei lo aru ka tu tene modu sakzong lo lak mai emo ani lo le officer tu tene mo dan zom lova an lo lak mai emo kha rem chang lova
chu wangin Aikal lak hian dan a bawhchhiat sa em ani Aikal lak hian zik luak taka hna zawng te ma khua a dip dala natural law a bawhchhiat ani hen zawna pathum na kha Aikal la a zepru an la fo ni ina langa chunga department head tele controlling officer te chu thu nei tu te hian in zep pui mai nge in nam nul mai nge ti lam hoi deuh khanin ka ria a report ani lo chon sawrkarin a haider mai do nem ni tiang deuh kha ni a khami Chhanna chuanin Aikal la a zepru emo Lohtheihloha puya lo zep tu emo an omani chuan chu department head an ni emo controlling officer an ni emo ngai na thiam na lo tur ani a ten report chau ni lovin report chu kan ngai chang renga ten report chau ni lovin rin hlel deuh hriat a chuan chui zui zel ani a chu tran rual ngai na lai tak po ani a citizen zong ten kan right chu diklo kan hriat chu didik thei tu te ne na report hian ni a report hi kan soi thin angin he kan ni lo ti mi pui te hian hria ila ti chuanin he ram hi kan siam tha theyang ti kha kan Zawhbelhna ni ta sela ten member Zawm tak K Laldawngliana Zawhna kha PWD Minister puitu te advisor to siam te consultant te OSD te khang ho khachu DPNR lam chana ni ho lo maya khoi takin min lo hrethiam sela kan chan thei pon lam ani tin pension to roinon an omem ti hi a khei sa zire nanom thua maya po sei ro he chanom san pa lova amai ro chu an chola an chol no a roinon le ho hi chu he ta hlo tlem te in trul bik thila chuan thiam bik nei thila chuanin roinon thanem tak an omani ti kha Chhanna ni ta sela ten Dr. Lorena Zawhna kha written exam le interview mark in thawle tuk hi ti kha niya nia tuna kan kalphunga chuan written exam mark putzat atanga chuta zela som pahni point panga interview ina puturani ti hi helaya phu chopani lova Supreme Court judge pali omna in an thurolum an thurelania chu aya thu nei tu sang in an cancelani ngot lo chuan chu bo pel thei ani lova central ate state sang ate hian 12.5% aya sang interview mark put thiang ani love pek thiang ni love ti ania then khat phei hi chuanin interview hi an lo ti to mang lova ati chhun te point 10% te 6% te interview mark an lo pe make ani hei hi bo che chuang lovin ti dan rem chang ro chu rem hria te hianin an siam thiam me maya physical efficiency test ten ti yama kan putira ten chi sang mark puthea kha an siam bel mai thina amai ro chu po chu du thu sama chuanen nenge ni fairness vati boi thei tur ni kha chuan a tha chuang lova chu wangin interview mark hi chu du za
khua ngot arem chang ri lo kot thutluk na in min mel ru na ni tin azona panina khanen recruitment a tichate merit an lo om ta khang merita asang sang te kha mun nuam le mun lai lia da tumna a omem du sak masak an ninga yem ti ania hei hi dpnr chunga po hianin kan soi jing ang reng khop mai kan soi ri na sa ma ngai tua ati tam khop maya hun rei takatrangen kan kalphung alo ni thina ale lama chuan amerita sang ni in chuna post tha be se awanga in elna thiang hlim takalo om te kha chu a tha phian maya chu an mani mi maltan ane sarkar lama tanga thire ro chuan a thiam te hi mun khir khana le harsa a te han om masa sela chu chon efficiency aron hring zo ka ngai ania tin ani lo zonga kalpui om lek thina capital centric rel ruput olviau maya tin nabul tan nata na mun nuam lai berakan hanin da thin te hi nuwa mun harsa hanin son chuale hian harsatna kan tok na sa em maya chu wangen tuna sarkar ngai dana chuan mi tha te le athiam te hi mun khir khana tangin naron tran sela an lo senior nuwa center tangin han thok sela chu chun nasa takin efficiency hi apui zawk ni in hriat ania chu tuna po hian a thei chen chu Zawm ani nge ten zona pakhat le kha mi pakhat post pakhata an om thei hun chung bithia omem ti anin ka sia hei hi hun masala ma khan kan chang to tladin ka sia hei pui supreme court in sang ni som pali khan ruling aneya central officer hote tanani anti de ubi ka amaro chu anol puya Zawm turangai ania harsa anti hle ti chu hriata sang ni som pathuma ruling an han siama kum khat ayarei lo ni se ti te sang ni som palia ruling an han siam le kum ni ayarei lo hi chon in son lo ni sela ti te awma ni kan hriat thinangen central po state po political authority an in thak hian senior officer te all india service hote anol puya hanson hlok mass transfer lian puya om thina chunga chon te fung thalo de mai om chu sun tam thei kha michak thunei huaisen soina tan man ani fo thina amai ro chu hei hi man suala ol ema political transfer te om pha fo thina chu wangen khau takin ko thian ruling a siam lo na en kum ni te tal pos ngayan ma hi chuanin Lohtheihloha ni lo chuanin son lo ni sela a thalo mi ti ngaidan awma chu tuna hian state tam taka hian Zawm ania ke ni hianin kan hriatangin eng department po hian kan in dai lo na sa em maya hei ke ni department pakhat home police ringot po hianen post ruak sangli le zaruk ti vela ta nia khang kha han no khata han siam rem tur hi chuanin kum khat han in nga lei thei lo chang tam khop maya chu wangen ko du dan po hi thavia vin langma sela efficiency atan chakzo ka mi pui rong bol na tan hianen athen chu thariata lek pol ani se ison mayang hanti te then khate ro chu
an posa an poimo na in azir em avangin kum ni nuwa po arilo te chu hei hi chu in ti chelo ri teng ati anaina aphut angin hanti awmboka rilrualian em chu mitin te thok tu te zong zong hi an tangkai na mun bera hian atam theyang sela atha e tingai dan hi awma ngani the right man in the right place ti hi an soi war ema chu ero chu anin engemotin bawhchhiat pala misuse palero chu a hlo hlea chu mizir chung chuanin transfer and posting hi any state any sarkara po hianin ngai tua ti chinani changkim in kashia lome